Pathian thu thiang hli milo ngai thla ang u chanchin tha marka ziak bung som pali tangin isu an phiar tin ni hni china chuan kalhlen kut le changdoi dim tel lo ku ta omdona ui thiam lal te le khaziak tu te chuan ama chungam thema mana anti hlum theina tur zia an zonga nima sela kut chung chuan ni su se chuti lo chuan wantlang zinga boina alo om hlau da ange anti a Bethany a Isua riak thi tin Bethany khuwa aphar simona ina a omlaya chaw akilain meiche pakhat ala bas ta boma spiknat riak rimtui to tak kengin alo kala abom chu atike a alua aleya nima sela then khat chu an thin ur ta hloma ingatan nge riak rimtui hi ati boral mai ni he riak hi duli zathum aya tamzo ka shala mere theite hne na pek thei ani si a anti a ti chuan achunga chuan an phun noi ta a isua ero chuan engma ti su enga nge inin ti buai ni kachunga hian thil tha takati ani mere theite chu kum kho a in hne na oman ni a indu huna pianga anni chu in khongai thei si a keiro chu kum kho a in hne na om tur kanilo ati theito ka ti ani ka taksa hi phum turin alo hnoilo ka ni hi ti chuan ti tak me rin ka hrila che u khovel zonga khoya po chanchin tha an hrilna pianga he meiche thil ti po hi ama hriat ringna turin an soi ve zelang ati a Zudan Isua man tira remte tin Zuda iskari ota somle pahni te zinga mi pakhat khan Isua chu an hne na aman tir theinan pui thiamlal te hne na avakala tin anni chuan an hriat vele an lom hle a anne na tangka pe kan tiam ta a ti chuan aman tir na tur ziarem chang azong ta a zirtir tenen kalhlen kut cho a ei tin changdoi dim tel lo ni masaber kalhlen kut na beram no an tal thin na ni a chuan a zirtir ten a hne na kalhlen kut cho i ei theina turin khoya nge va bua saila idu an ti a ti chuan a zirtir te zinga mi pahni atira an hne na khopuya valut ula chuta chuan mipa bela tuipu ina tokang cheu ama chu zuyang cheu tin alu na pianga chu in nei tu pa hne na chuan zirtir tu chuan ka zirtir te ho nen kalhlen kut cho kan eina tur kami khwal pindan chu khoya nge ati e tiang cheu ti chuan ama nge chuan pindan chung nung zau tak bungro omsa pe diama entirang cheu chuta chuan kan tan bo sayang cheu ati a tin zirtir te chu an chhuak ta a khopuya chuan an valuta an hne na asoi ang takin an hmu a tin kalhlen kut cho chu an bo sai ta a tin khwa alo tlai lam chuan ani chu somle pahni te nen an vakal ta a tin an kila an ei lain isuan ti tak me vin ka hrila cheu inzinga mi pakhat ka hne na ei ve nge hian mi man tirang ati a tin an lungai ta hle a amal malina hne na keima emni an ti ta threwa tin ani chuan an hne na somle pahni te zinga mi pakhat thlenga mi chi apui tu hi ani mihring fapa hi achanchin an ziak ang tak kha nakal don ani nima sela mihring fapa man tir tu tur mihring chung chu apike chu mihring chu piang su sela atana thazo kang ati a lalpa zanria tin an ei lain isuan changala a mala som sak zo in a phela an hne na ape a laro u hei hi ka taksa ani ati a tin nawala a lom thu a soi zo in an hne na ape a ti chuan an za in an in ta thewa tin ani chuan an hne na hei hi ka thisen mitam takta na chuak tur thu thun na chu ani ti tak me vin ka hrila cheu pathian rama athar ka inni a thlen ma lo zong grep hruira ami ka in le to lowang ati a tin la an sak zo in an chhuaka olive tlanga chuan an kalta a veteran isu a phatur hril lokna tin isuan an hne na in za in lung ni lovin in la om vekang beram veng tu chu ka vua anga beram te chu an darang ti zia ka ni si a nima sela ka thole hnuwa galili rama in ma a ka kalang ati a petera ero chuan a hne na an za in lung ni lovin omma sela keizong ko om lowang ati a tin isuan a hne na ti tak me vin ka hrila che vo ina
zan in la la a hian ar voi ni a khwan ma in nangin voi thum mi phatang ati a ani ero chuan na sa takin I thina a chuan thi ve don ma ila ka phat top lowang che ati chiama tin chu tiang bok chuan an ti ta thewa Gethsemane huana Isua tong trai tin Gethsemane an ti hun chu an thlenga tin ani chuan a zirtir te hnena ka tong trai chung zong heta hian lo thu ro u ati a tin peterate zakopate zohana te chu a hruaya na satakin a thla phangin alo mang ang ta ema ti chuan an hnena karil ru alungai ema thina khophian ani heta hian ula ring reng ro u ati a tin tle min hmalama avakal hleka leya abok khupa theini sela chu mi hun chuan ama pel turin atong traya chu mi hun chuan ama pel turin atong traya aba engkim iti theya he no hi ka hne na tala sonro nima sela keya thu ni lovin nangma thu thu ni zokro se ati a tin alokala anni ho chu mu hilin aron hmu a ti chuan peter hne na simon imu hilani mo darkar khatpo inring rangini theilo mo thlemna a ilu lo nan inring rangin tong trai ro u tharau zongina peya ti sa ero chu achak lo ani ati a tin avakal le a athu soi ngai suin atong trai le a tin alo let le chuan an ni ho chu mu hilin aron hmu le a an mu ta chuak hle si a chan ngai na po an hrilowa tin alo kalvoi thumna a chuan an hne na tuna zong mu hil ula chol to ro u atok to a hun chu alo thleng ta ngai te u mihring fapa hi misual te kuta an man tir don hi tho ula ikalang u ente u mi man tir tu tur chu alo hnai tak hi ati a isu an man tin ala soilai mekin zuda somle pahni te zinga mi pakhat chu alo thleng ta nga la amarwal chuan puithiam lal tele le khaziak tu tele upa te hne na ta mi pui ho khandai le tal tum kengin an lo thleng boka tin aman tir tu tur chuan ka fo apiang chu ama ani ang man ula fel takin hruai bawang chu ti in chin chhiana tur lo hril lok de ama ti chuan a thlen vele ama avapan ta nga la rabi ti in a fop tangoi nguya tin ani chu an chela an man ta a tin akianga ding te zinga mi tu in emo a khandai a phoya puithiam lal berboi chu asata abenga sa thlak saka tin isu an anni ho chu abia a an hne na khandai te taltum te kengin suam hmangman tur ang rengin mi man turin in lo chhuak ani mo pathian biak ina ni tinzir tirin in hne na ko om thina mi man si lo nima sela pathian le khathu chu alo thlen theina tur ani hi ati a tin an za ina ma chu an thla thlama an tlan bo ta veka tin tlangwal tu inemo puanzai sin chau in belina ma chu azuya tin ani chu an lo mana nima sela apuanzai sin chu akalsana saruakin atlan bo ta a sanhedrin ma a isua tin isua chu puithiam lal ber hne na an hruaya tin amarwal chuan puithiam lal te upa te le khaziak tu te zong zong an local khoma tin veteran hlataka tangina ma chu azuya puithiam lal ber in hual chung kotlai thlengin tin chia hlo te zinga meilum aina thuve a tin isu an ti hlum theina turin puithiam lal te le ro rel tu te ho zong zong chuan ama hekna an zonga an musi lawa mi tam takin do tin an heka nima sela an hekna thu chu a in mu thei si lo tin tu te emo an dinga do tin an heka he mi hian he pathian biak in kuta sak hi ka thia tanga ni thum chungin biak in dang kuta sak lo mi ka sa ang ati kan hria an ti a nima sela chu ti po chuan an hekna thu chu a in mu thei chuang lo tin puithiam lal ber chu alaya ading chhuaka isua hne na engma ini chang lo mo heng hian an hekna chi hi engti zia nge ni ti ina zota ani ero chu angoi ranga engma ina chang lo puithiam lal ber chuan a hne na krista eng thola fapa chu ini em ti ina zot le a tin isuan ni mishing fapa hi thil ti theina dinglama thu a van chhum zing local in lam hudon ani ati a tin
puithiam lal ber chuan a silfen te a pot thlera hretudang enga nge kan ngai tawng pathian a soichiat zia in hretoa engtin nge in ngai ati a tin an za in ani chu thitla ka an ruat hloma tin a thani nama chu chilan chak tapanga a hmai an tuama an hneka a hnena soiro an ti a tin che a hlo te chuan an chelpa in an beng sok soka veteran isua a phat tin petera chu hnuai lama in hual chhung kotlaya chuan a omlain puithiam lal ber rong bol tu nula zinga pakhat a lo kala petera meilum ai chu a hmu a ena nangpo hi isua nazaret mi hne na om kha ini hi ati a ani ero chuan I thu soi chu ka hre hauh lo mai angai na reng po ka hre hek lo ti in a pha a tin sum huna chuan awa chhuaka ti chuan ara khuang ta a tin nula chuan a hmu a akianga ding te hne na chuan he mi hi an zinga mi ani atile ta a nima sila a phale a tin reilo te achina akianga ding te chuan petera hne na an zinga mi ini nge mai galili rama mi ini si a an ti a ani ero chuan chu mi hringin soya chu ka hrelo ti in an chia in lo in chia a chamta a tin ar khwan voi hni na chu a khuang ta nga la tin petera chuan isuan hne na ar voi hni a khwan ma in nangin voi thum mi phatang ati thu kha alo hre chuak le ta a tin chu chu angai to in a tap ta a bung som panga na pilata hma a isua an hruai tin zinga lo ni vele puithiam te chu upa te le khaziak tu te le ro rel tu ho zong zong ne nan in rona isua chu an phuara an hruaya pilata hne na an peta nga la tin pilata chuan a hne na zuda telal ini em ti ina zota tin ani chuan a hne na ni e ti ina changa tin puithiam te chuan kong tam takin an heka ti chuan pilata na zot le a hne na engma ini chang lo mo ngai ro an hek na chi zo zai hi atia isua ero chuan engma ina chang talawa chuti chuan pilata chuan makati hle a isua thi turati ani tin pilata chuan kut ni a mitang pakhatan nge na pianga chhuwa sak thina tin mi pakhat baraba an ti chu helte zinga phuarina lumrenga chung chuan helna a chuan tual an that ani tin mi pui ho chu an han chowa an ta na ti sak thin anga ti turin an ngen ta a tin pilata na changa an hena zuda telal hi chhuwa sak chu uila in du em atia puithiam lal ten it signa awangin an ron hroi ti a hre si a nima sela puithiam lal te chuan mi pui ho chu baraba chhuwa sak zok dil turin an fui pora pilata chuan an hena zuda telal in ti a hi engtin nge ka ti ta kang le ti in a chang le a tin an ni ho chu cross a kheng bedro ti in an au le a tin pilata chuan an hena enga mo enge ati swalni ati a nima sela an ni ho chu cross a kheng bedro ti in an au chema ti chuan pilata chuan mi pui ho chu ti lung oya du a baraba chu a chhuwa sakta a tin isua chu avuak zo in cross a khen be turin a peta a sipaiten nuiza siam nan isua an hmang tin sipaita chuan in hual chhung kotlai praetorian an tia chuan ama chu an hruai luta an polami zong zong an ko khoma ti chuan puan sen du kan sin tira ling lukhum an phiar a an khum tira tin chibai zuda telal ti in chibai an buk ta a tin alua chuan luangin an vua a chilan chaka a thing chilan chaka thing thi in chibai an buka tin nuiza siam nan an hmanzo in puan sen duk chu an hlipa ama puan an sin tir le a cross a khen be turin an hruai chhuak ta a tin mi vei wak pakhat ramata local a cross pu turin an mana simona kurini khwa ami alexandra le rufa pa chu isua an kheng bet tin isua chu golgotha hmuna an hruaya chu luru hmun ti na ani tin wine mura ne na polan pe a nima sela ala du lova tin cross an kheng beta an chan theu tur hria nan thum vorin asil fen te chu anin sema tin isu an khen be chu fere san lai ani a tin a hek na le kha achung lama an ziaka zuda telal ti in tin amarwal chuan som hmang pahni an kheng bet ve a ading lama pakhat
aveilama pakhat tin mi ve yapiang te chuan an lu thingin e hei nang pathian biakin thiat ani thuma sale tu intidam la cross ata khalo chuk ta che ti in an ti ela chu tiang bokin puithiam lal te chuan lekhaziak tu te nen an ma ni zinga ti elin midang ma atidam thina mani a intidam thei si lo kan hmu a kan rin theinan Krista Israel al chu tuna hian cross ata chu lo chukang hmiang an ti a tin ama ruala khen be ve te chuan ani chu an hawa isua athi tin chofa khuna lo ni chuan beliang mun hun thlengin khovela lo thim ta veka tin beliang mun hun lai chuan isua chu ring takin eloi eloi lama sabak thani ti ina au chuaka chu kapathian inga nge mi kalsan ti na ani tin akyang ading then khatte chuan chu an ria tin ngai te u eliza akowani an ti a tin mi pakhat tlana sponsor uain thura chia khatin tianga atara ahan intira omro se ama la thlatorin eliza alokale mo I enang u atia tin isua chu ring takin awa athara wa thla ta a tin pathian biak in puan zar chu achung lama tangin a hnuai lam thlengin alo thler chuak ta a tin amazona sipai za ho tu ding chuan atharau chu tianga athla mu chuan hemi hi pathian fapa ani ngei mai atia tin meichhia te po hlataka thlirin an oma chung zinga chuan Mary Magdalene te Mary Zakopatele Josenu te Salome te antela chung chu Galilee rama a omlaya ama azuya arong bol sak thin te chu anni mei chedang tam tak Jerusalem khu a amarwala chove te chu antel boka isua phum thu tin khua alo tlai lam chuan inrin ni ani awangin chu chol ni ma ani hi ani Josepha Arimathai khua ami rorel tu za pathian ram be seimi ve bok chu alo kala huai takin pilata hne na aluta isua ruang chu adil ta a ti chuan pilata chuan chutia athita thuai chu makati hle a sipai za ho tu chu kovin athina arei to em ti azota tin sipai za ho tu ka atang a hria chuan arwang chu Josepha hne na ape a tin Josepha chuan puanzai sin a leya ama chu ala thla a puanzai sin chuan a tuama thlan lungker kwa ka azala thlan kongka a chuan lunga lumta a tin Mary Magdalene le Josenu Mary chuan an zalna chu an hmurenga bungsom parukna iswa thole thu tin cholni chu alo ral chuan Mary Magdalene te Mary Zakopanu te Salome te chuan ama hnoi tura an vakal theinan englorim tu yan leya tin ni sari ni masabera jing taka ni chhuah nu in thlan chu an va thlenga tin thlan kongka ata lung chu tu in nge min lum sun sak ang o an ti lai mekin an handa ka lung chu lum son sa in an huta a alian hle si a tin thlan chhunga chuan an luta tlangwal pakhat puan var sin dinglam panga thu an hmu a an mang ang ta a ti chuan ani chuan an hena mang ang su Isua Nazareth mi an khen be kha inzong ani oma a thole ta heta a om to lo ente u an zalna hi nima sela kal ula azirtir tele petera hne na chuan Galilee rama inma a akal dona in hne na asoi angei khan chu ta chuan in hmu ang ti in hril ro u ati a ti chuan an lo khura an lo mang an ta ka wangin an chhuaka thana tang chuan an tlan ta wanga an hlawa wangin tu ma hne na engma an soilo Mary Magdalene hne na Isua a inlar tin nisari ni masaber zinga a thole chuan Mary Magdalene ako chunga taram hoi pasari a no chu a hne na khan a inlar pasabera tin ani chu Isua ompui thin te hne na avakala mithinga ya an traplai chu a hrilta a nima sela anni chuan anung le a mu pu a mu ti an shena a an oi silo zirtir pahnih hne na Isua a inlar tin chu mi hnuah chuan an zinga mi pahnih ram lampana an kalain mel dang lampu in an hne na a inlar le a tin anni chuan zirtir dangte an va hrila anni thu po chu an oi chuang lo som pakhat te hne na Isua a inlar tin chu mi hnu le a chuan
cho an kil la in som le pakhat te hnen nge ya a in lara a tho le hnuwa a hmutu te thu chu an oi lo awangin an rin lo le an thin lung sak konga chuan a zil hauta a tin an hnena khovel zong zonga kal ula thil siam zong zong hnena chuan chanchin tha hi hril ro u aring apiang baptisma chang chu chan damin an omanga aring lo ero chu thiam lo changin an omang tin heng chin chiana te hian ring tu te chu azui zelang a hmingin ram hoi te an hnot chhuak anga tong thar te in an tong anga rul te kutin an la anga thina tur eng po in ma sela engma an tilawanga dam lo te chunga an kutan hatanga an dam zelang ati a iswa wana hruai chuti chuan lal iswa chu an hnena thu a soi zo chuan wana hruai chavina oma pathian dinglama a han thuta a ti chuan an ni chu an kal chhuaka ram tina thu an hrilta a lalpan an mani a tho puya azui tu chin chiana te chuan thu chu ati hnit zela amen ti hian marka bungsom pali atanga bungsom paruk kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lalpan malmin som sak thau ro se amen